Awle, tun tum kan video ah chuanin central locking chungchang fit dan leh a function leh features hrang hrang te kan han zir ho leh dawn a ni. Hetlama central locking an buaipui mek a, Hrilan chuan hetlama hianin Mawite'n a part pawimawh zawng zawng kha a lo remkhawm mek a, chuan tah hian siren leh alarm ho kha Hruaia'n a lo buaipui ve leh mek bawk a, chuan a chhung lamah khuan TBC leh Mahuma an lo awm leh bawk a, tikhanin central locking motor pahniha a rualin kan fit leh dawn a ni. Kan video te a tawp thlengin min lo en sak leh ula, a fit dan kal hmang leh features te a function te kan rawn sawi fiah leh vek ang a, tin nangmahni ngei pawn in lama in lo fit ve theih nan kan rawn sawi fiah leh vek dawn a ni. Tuna kan central locking model hi Zenos company siam a nia, XUP, hei hi central locking a nia, features te an inziak vek a ni hei. Features hi chi khat, chi hnih, chi thum, chi li, chi nga, chi ruk, chi sarih, chi riat, chi kua, chi sawm. Features sawm a ni a, hemi central locking ah hi motor ah khan an fit dawn a ni a. Chuan Zenos ah hian tah hian a fitting instruction a rawn awm nghal vek a, mahni a fit ve duh pawh khan heng hi in lo chhiar ang a, chuan in lo chhiar ang a, tin amah hi warranty card a rawn ni nghal a, wiring diagram heta mai in a rawn inziak vek bawk a ni, wiring in pek dan tur zawng zawng kha tikhan a part a part chawn chhawm zawng kha tah hian kan han chhawp chhuak bawk ta a, tah hian a keyless entry kha pahnih kan nei thei ta a ni, a chahbi pahnih ah chahbi ah spare kan neih thin a kha pakhat tih bo pawn pakhat ah spare kan la nei leh thei dawn a, tah hian a control unit ber a kha a awm ta a ni, a khawl a thluak ber a kha tah hian signal kan va pek apiang a hei hian a command lo pe chhuak leh tu tur kha a ni ta a ni, chuan tah hianin umm. Entry protection switch kha pali a rawn chhawm leh nghal bawk ta a, hei a pistol kan ti mai a, hei hi a switch a manual a kawih thlak emaw kawih chho emaw kawih phei a kawih phei tur ang chi lock ang chi system ho kha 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 manual ngai lo turin amah hian control remote te atangin signal control unit ah kan va peng a, hei hian ilo command a va pe chhuak leng a signal a pe chhuak leng lai hian i va chahbi va herh ruk ruk ngai lo khan i hmeh rual khan heng hi a pawt chho in a lo pawt lut thei a. Tah khan ih keyless entry kha a lo function phah thei dawn ta a ni. Tah hian wiring harness hrang hrang a lo awm leh bawk ta, heng hi connector vel a nia, wiring han modify vak ngai lovin amah han connect leh mai tur ang chi ho kha a rawn awm ta. Tah hian siren a awm ve leh ta a ni. Hemi a remote hmang lo hianin kha motor kha lo hawng ta se, hei hian signal a va pe vat ta a, siren hian ri ta vak vak mai a ni. Tah chuanin ih misualin i motor ah kha i chahbi tel lovin emaw hemi central locking key tel lo hianin lo hawng dawn ta se, lo kar hawngin lo khawih vel ta se, a lama kha ri ta vak mai anga tichuanin i motor a rik tak si ah kha chuan i garage ah maw i motor park na i kal vat anga kha motor lo khawih tum tu kha i va rek chat amaw a nih loh pawn khawih hman loin lo a lo tlan chhe hman a nih pawn i motor kha a him phah dawn hrim hrim ta a, a lo tlan chhe hman lo a nih phei chuan i va rek chat mai dawn a ni kha avang khan security system a ni nghal tel bawk a ni. Chuanin hengah hian zip tie te a awm a tah hian hook vel neuh neuh leh a clamp han vuahna tur ang chi te a awm ve leh a khang kha central locking in a chhawm chu a lo ni ta a ni. Chuan mawte a function hrang hrang kha mian hrilhfiah thei em? A function dan hrang hrang chu lock leh unlock a ni ta a, chuanin lock leh unlock bakah hianin ih china sawi tawh ang khanin heng ho hi heng ho te hi chhawm ta in motor switch te hemi a remote atanga unlock kher lo a chahbi hmang emaw thil dang hmang an lo hawn khanin ih alarm kha a ri ta vak a, chuanin ih a single light hi a rawn eng bawk ta ih a ri a hemi hi a light a siren hi lo function lo ta sela a light hi a rawn eng leh ta sound a ri tawh pawn light hi eng thei ta chuan ih unlock leh lock ah khan siren a ni leh ta chuan tah hian a mute thei ta a ni siren a kha chuan siren kha mute pawn ih lock leh unlock ah khanin a hemi a signal light a hi a rawn thei tho dawn ta a ni sound kal lo pawn a signal light light chauh vang pawn a ti thei ta a ni. A nih chuan car finder ang chi ah pawh a theih dawn ni maw? Awmzia chu motor motor park teuh na hmunah parking place ah motor in awm teuh ta se khang lai khan khawi nge ka zan thim tham ah khawi nge ka motor ber leh ka ka park na ber ka khawi lai nge le ti dawn ta se khami signal ah kha aw kha kha a met mai ang a sound tel miah lo pawn a motor parking ah kha a parking light a maw signal light a maw kha lo phe zeuh zeuh ang a he sawta saw ka motor awm a ni maw pawh a ti thei a chuan ri pawn a zawng thei tho ti na tiraw car finder ah kha awm tel thei dawn ta a ni. Chuanin tuna a ki hi a type a hi hei hemi type a hi tuna mi Jupiter Jupiter model a ni ta a ni hei a chahbi hi kan entir chhin cheu anga chu Jupiter model hetlai min ang chiah ta a ni Jupiter model a nia chuanin Pitbull model te Husky model tih te Rover model te khatiang khan motor changkanga ilo ki chahbi Leh a remote vel a rawn chhawm thin ang khan tih khan a rawn awm ve leh bawk a, nice ve khawp mai. Chuanin a kit ina chhawm zawng zawng te leh a features te kan lo sawi fel tawh a, tunah chuan mahni tan mahni in a fit ve duh tan khan a fit dan a fitting instruction a kha khu khumi ah khuan user manual ah khuan diagram te engkim a awm vek a, kha kha ah. diagram en khan a fit mai thei a ni. Chutih rual chuanin Mizo tawng ngei a sawi fiahna hi kan video ina kalphung a nih ve avangin mawi te hian a fit dan kalphung kha an lo sawi leh dawn ni tlem zawng. I heng ho hi a wire harness chu a ni mai ta a, chuan heng ho hi a tianga switch lock mi dawr zawng zawng hi plug and play kan tih ang chi ang kha a ni ta a, chuan hei hi a rawng min mil hi i bih zawng mai tur a ni ta a, then thenkhatah hian i company thenkhatah hianin i a lock dan zawng motor dang company dang nen ang lo hi a awm thin a, tah chuanin i a motor a zir khanin hei hi buahthlak thleng a rawng inang kher lo pawh hian buahthlak thleng zauh ngai a awm thin ta a, tah chu i a motor a zir khan thlak thleng mai tur a ni ta a, chuan heng zawng zawng hi plug and play vek a ni a. Plug and play vek a ni a, chuanin hian diagram awm kan tih loh kha diagram hi i a khawi tham tan loh chuan diagram hi chhiar reng ve a, chuanin i a colour code a a wire rawng atang hian kan sawi fiah thuak thuak ang a, chuan a hmasa berah chuanin hei power supply a nia power supply a nia i battery direct battery direct a nia chuan tah hian fuse holder a awm bawk a fuse tah hian fuse hi tin a inbuah sa fuse a sawm nghal ta fifteen ampere chuan hei hi battery hei battery a buan a tun ta battery a plus an va bua. E ani chuanin line ih line kha battery tangin direct a kan siam dawn a fuse kan thu tir dawn avang khanin engmah kha a ngai dawn lo ani maw wire ama wire awm sa va che cha maw au ei i lo ih a wire va puk a current va puk amaw khatiang vel kha a ngai dawn lo ani maw. A nut kha kan hiat thawl anga chuan kan vuang a chuan kan tawm belh anga kan tight anga chuan hei hi a vei zawm tawp ani mai a. Hei hi art line tur kha ni leh ta, hei hi body ah pawh thei a, battery pawh chah pawh vuah mai thei a, art line mai lam khan kha ni leh a, chuan hei hi a nia a control a va vin tawp kha ni mai a, chuan hei hi a lock leh unlock line te kawngkhar a va sem darhna kha ni leh la line a awm a ni a, chuan hetah hianin line lo chuang leh ta, chuan hei hi. Hemi rawng pahnih hi hei hi in signal light a vuah tur a ni ta a, chuanin ih lock leh unlock zawng khan a signal light kha a lo ti phei zeuh zeuh tu tur a ni ta a, lock leh unlock zawng khan signal a rawn ti zeuh zeuh ang a, chuan hei hi acc light a ni leh ta a, chuanin acc line chu hemi chahbi vek a thlen zeuh a ding tur khan an dah mai ta a, hei hi ih. Acc line hi kan sawi lawk ang a thar thar ah khanin ih warranty ti chhe lo a warranty void lo a ih. Lai current lak dan kha kan sawi tawh a, tunah khan hemi hi acc line a kan lak dawn chuan khami fuse splitter hmang khan hemi acc line hei kan kan la leh mai ang tikhan wire che chah leh modification engmah a ngai dawn ta chuang lo a ni kha kha ih khami chungchang kha hrethiam duh chuan thar thar off road bumper vel kan vuahna video kha min lo check sak ula tah khanin wire ih warranty void lo a wiring khawih dan kha kan lo ti lang kawh tho a tun tumah chuan ka sawi fiah vak lo mai ang a hei tunah hian mawi te ang sawi chhunzawm tir leh lawk ang. Chuanin hei hi I reverse switch an ti mai ta back gear i back gear kan dah zawng kan back gear kan dah zawng khan back gear kan dah a kan back dawn khanin i a side ah hian sound a rawn siam thin ta a ni back gear dah ber khan kan back dawn a ni tih hriat a sound a rawn siam thin ta chuan chu hei chu a tlangpuiin kan hmang lo thin a ni motor leh dah te a ni lo chuan hei kan hmang vak lo tlangpui a mahse hriat ve hrim hrim atan hei hi back gear line a thlunzawm tur a ni ta chuan back gear line a thlunzawm chuan back gear kan dah zawng khan i central lock Siren ah hian sound lo siam dawn ta a ni back gear kan tih tur ah khan. Chuanin hetah hianin line pahnih a la chuang leh a, chuan hemi zawkah hi hei hi door switch a vuah tur a ni ta, door switch ka tih chu hemi hi a ni leh ta, a kawngkhar hawn leh hawn lo hriatna kha, kawngkhar hawn leh hriatna hei tia a tum kha. Kawngkai khar khan hian a va nem chip ang a tiraw, chuan khar angin a inngai ang a, kawngkai hawng khan a rawn tawlh chhuak leh mek a switch kha tiraw. Kawngkhar kan hawn khan tain body a thir a ni touch ta, chuan tian a central lock ah hianin art a va phei ta. A line a kal chiah khanin ih a central lock ah khan kawngkhar hawng ni tih a va hriat tir ta a. Chuan hei hi kan vuah reng reng chuan hei hi hemi line ah hi a line dai sa reng a dah loh tur a ni ta a ni. A dai sa kha chuan kawngkhar in hawng reng ang khan a ti lang dawn a chuan a lock thei dawn lo a lock thei dawn lo a lock leh a lock a function dawn lo va. Chuan hei hi store switch kan thlir kan vuang a chuan kawngka kan khar chiah khan a body touch kha A touch tawh lo a chuanin ih up line kal kha a tawp ta chuan a inkhar ang khan a lang ta. Khar angin a ngai ta tawh. Hei hi ih stereo light an ti leh ta chuan hei hi ih car tape ah thunzawm tur a nia. Car tape ah maw? Aw car tape car tape body ah khan car tape body ah khan hei hi car tape kha lo ni ta hei hi ih car tape ih vengtu ang a nih chu a ni ta a ni ih car tape a light lah kan phun zawm ta chuan a car tape motor a car tape reng ang nge body ah hian a a kal vek tih hriat tur a nei a car tape ka kan va connect khanin ih mi a kawngkhar lo hawng theiin a car tape kha lo ruk tum ta sela hemi pin an thawi rual rual khan a sen thalo kha a rawn lut nghal dawn ta a ni chuan a a line kha kal reng tur a ni a hei direct a a line kal reng tur a ni ta a line a kal tawp chiah khan ih a module ah khan signal va pe ta chuan khami khan ih a. Sound kha rawn siam ta a, room tum tiang kha sound rawn siam ta a. Tape pawh veng tiang emaw kawngkhar mai piah lamah a tha leh zel e. Roof tur kha ka in ta hi direct a at kal tur a chuanin hei hi chu direct a at kal reng lo tur hei kawngkhar rawn tlang chauh a at lan kal tur ta chuan hei hi at lan kal reng tur a danglam dah. Chuan a ni leh hei hi hetah hian art lan kal tur ta hi eng nge a function tur? Hei hi Eng signal nge pek dawn? Kha nia door switch kawngkhar khaw nia khaw no hriat an ti bawk a hei hi kan ada kal chuan kawngkhar inhawng tihna kawngkhar inhawng an tihna nia lock leh unlock kha function lo a chuan ad line a kal loh chuanin kawngkhar lock in lock ang ah khan a ngai a chuan lock leh unlock kha function vek Awle a chiang a chiangin ka hria fit fit fitting instruction chu khang ho kha lo ni ta se hei Mizo Car Bazaar YouTube channel hi follow emaw subscribe leh view hi a hlawk thlak dawn khawp mai a tiang hian Kan thil kan hei kan head technician te kan supervisor ten thil fit dan hrang hrang a hi midangin an thiam ve pawhin an ti lo a ni. Kha vang khan midangin an thiam ve theih nan video hrang hrang kan rawn siam a sawi fiahna nen Mizo tawng vekin heng hi in lo chhawr tangkai ve vek dawn nia. Ta in hrila kan nei a kawngkhar ah hian door lock vel switch vel a lo siam vel mek dawn a a khawih mek hi kan zawt ve leh hrim hrim ang. Hrila tuna i khawih mek hei nge min hrilh fiah thei em? Pistol wiring ka pe mek ta hei hei pistol a ni ta. A pistol kan tih chu aw. A lock kap tu kha. Aw a le. Hei hi aw i lo hetia manual a nawr thlak a nawr chhoh ngai lo khan amah hian hei tah hianin a pistol kan ti mai a hriat kan hriat thiam dan awlsam a kha awlsam chu a ni mai a kha kha pawt chho a pawt thla tu tur a kha tah hian a awm ta a ni chu chu vuah mek a nih chu chuan. Chuan wire hi direct a kal kal tir tawp loin kawngkhar a hei hemi ho line bulah hian a kal khan him ta a khar zawng te khan a chak lo ta chumi tur chuan wiring a kal tir mek. Hei hi door switch kan tih ah khan a ni ta a, kawngkhar hawn leh hawn lo hriat theih na a ni ta a, kawngkhar kan hawn khan a thlum a, a dan a va dai lo a, kawngkhar kan hawn chiah khanin ih mi hi rawn tawl chhuak lek a, a chhung lampangah hian a dan a va si ta a, a dan a si khan sawtah at kha a kal phei a, a module ah a va hrilh ta a, chuan a module ah a line a kal chiah khanin kawngkhar hawng a inhawng tih a va hriat tir a, chuan lock leh unlock kha function lo nghal vek ta a ni. Chuan ih kan lock lai reng khanin ih lock a kan dah lai reng khan hei lo inhawng ta sela siren ring nghal vek ang a, chuanin kawngkhar kan hawn dawn reng rengin ih remote ah hian unlock hmasa ngei ngei tur a ni. Unlock hmasa lo a kawngkhar chahbi hma kan hawn chuan alarm kha ri vak dawn ta a ni. Eh chu chiah chu security na khan ta chiah a ni tiraw? Awmzia chu keyless entry hmanga i hawn khan Hei hian signal kha a va hmu ta vek ta, i hawng thei mai ta a ni. Khami tel lo chiah chahbi chahbi in emaw thil dangin emaw i kar i kar hawng a, khami remote remote ina a lock tawh sa suit si lo a thil danga i hawn chiah khan alarm kha ri ta vak ta tichuanin nangmah tel loin motor khan hawng a ni tih hriat phah thei ta tiraw. Chuanin khatianga I hawng kual a alarm a rawn ri vak nih chuan an lock hi hmeh zeuh mai tur a ni. An lock hmeh zeuh khan sound kha a tawp nghal ta. Chuan i hriat loh vang khan chahbi pawh a hawn palh theih ta a ni. Hetianga alarm a lo rik vak chuan an lock hi hmeh zeuh khan alarm kha a reh nghal. Chuan tikhan hrila door switch door switch kha i connect mek ta tiraw a wire kha tikhan a control unit ah khan a lut dawn ta tiraw tah khawn ale tah kha heng lai velah hian door channel zawng zawng an thlawn vek ang a heng lai te plastic zawng zawng hi ta mi thlawn a kha a wire hian conceal vek dawn a ni wire lang miah lo in ti hian hri an lo buaipui mek a chuan bit ah zawk T_B_C hian hei lo buaipui ve leh mek a T_B_C nge kan khawih mek tunah hian siren siren line tur maw thaka siren line tur sound va phei tu tur a ni maw. Umm chuan siren chu khawi nge kan dah dawn tak e kha kha a speaker a siren a speaker ber kha ni mai tiraw tah khan mount anga tah khan wiring va pe pheng a ani leh engtin nge wiring kha kal dawn tan a kal phei tawp mai dawn nge khawiah e e he kawt a keu hah hawng theih vek a tiraw umm hemi kar chungah hian wiring kha kal phei vek anga hetah siren kha zuk supply dawn tihna a ni maw umm awle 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 tha e. Chuan hetlama hian Mahuma kan nei leh a, boxing ringawt lo pawh hi a lo thiam em em a ni tih hi vawiin a rawn ti lang leh dawn a ni. Hei tah hianin direct battery ah khanin hei number engzah nge number ten a min na te kha hman dawn. Aw number ten na tin time direct battery va thlun zawm ang a, chuan direct battery khan tain fuse a chhawm leh tan a chin a kan sawi feh vek tawh kha. Tikhan hetah control unit ah khan current kan pe lut leh dawn ta a ni. Chu chu hei Mahuma an lo buaipui leh mek a ni. Tichuanin current line chu tikhan thun thlun ta a, chuanin minus pawh tain khan vuah leh ta mai a ni. A ni kha chuan ama wiring awm sa emaw a wiring tih danglam emaw engmah awm lo khan plus leh minus ka battery kan la ta mai a tan fuse a thu bawk a kan tih tawh kha tikhan sawtah a lut phei zel a a lut phei zel a tichuan hetah hian control unit berah khuan tah khuan thlung zawm vek dawn a ni tichuan control unit a khu. Hemi a dashboard hnuai velah hian kan han mount leng a tikhan kung khu kan thlawn ta vek a wiring leh door switch zawng zawng kha tikhan lang miah loin kan rem leh vek ang a chu chu kan kilh pum thei tep tawh a ni. Hetlamah hian TVC leh Mawitean a pistol kan tih mai kha kawngkhar pathawng a pawt pawt lawk tu kha an vuah mek a tah hian wiring a an kal tir leng a tikhan sawtah control unit ah sawn lut ve leh thung dawn a ni. Hma lamah sawn Mahuma leh Hrila an awm a, hnung lamah TBC leh Mawite an han buaipui ve leh a, Central locking pahnih kan fit dawn ni vawinia hian. Aw tikha chuan wiring zawng zawng kan lo zo ta, kan thlawn zawng zawng leh kawngkhar kan thiah zawng zawng te kan han vuah khawm leh vek tawh a, a line kan phum zawng zawng te pawh kan han chhin phui leh vek tawh a, tichuanin kan lo zo dawn hnai tawh a, a vuah khawm hna chiah kan thawk tawh a ni. Zawh hian kan han check leng a, features kan sawi zawng zawng te kha function tha reng em tih kan en leng a, tichuan central locking Chevrolet car a kan vuah pahnih chu vawiinah kan lo zo tawh dawn ta a ni. Awle tunah chuan moment of truth hei hrila kan nei a, kan sawi ang khan a features zawng zawng kha function thei em tih kan test dawn a ni. Zan thim tham ah ni se motor kha khawi ang i awm ber leh tih hre lo ta la, i park na ber hmun pawh kha lo hre lo ta la, tlai remote ah hian hei a hnuai ber en zawnna tur a lo awm leh ta. Hei i hmet anga tikhan signal light kha emergency engin lo eng vat vat anga motor hmun thim tham ah pawh ni se tikhan i motor awmna zawn vel kha i va hre e tlai saw phe vat vat mai tah sawn ka motor ka park a nih saw i ti anga tikhan in i motor park na hmunah khan i va zawng fu mai dawn ni chu chu car finder an ti leh ta chuan i hmet leh mai ang tlai hi tikhan a in off leh mai dawn ni umm tikhan chahbi a a hawn kher a ngai kan tih kha chahbi a hawn kher a ngai a. Chuan locking leh unlocking pawh kha ih hei hi pawh chho a pawh chhoh chuan unlock nem thlak chuanin lock a ni leh ta a lock system a kha kha vang khanin ti hianin remote ah remote hmangin i hawng i kalh tawh mai dawn a ni kha kha function dan kha kan en leh chin lawk ang tunah khuan a inhawng mek a tain lock lock a awm a lock i hmet anga khu a lo in off daih a lo in lock daih chuan open i hmet leng a khu open leh daih lock. Open, lock, open, open kha tak kha keyless entry kan tih na chu ta a ni. Chahbi tel kher lo a motor chhunga luh theihna kha kha keyless entry kawngka hawn theihna kha keyless entry kan ti ta a. Chuan hetiang thil security alarm ni bawk keyless entry ni bawk central locking ho hi i motor ah kha eng motor pawh ni se i central locking ni sa lo a nia maw security alarm awm sa lo pawh ni se motor pawh nei la tih hi khan vuah sak thei che ni tih kha Mizo car bazar ah kan vuah sak thei che ni tih lo hre ta. Tichuanin, nangman Central Locking hi khawi hmun danga mi lo lei nih pawn a vuah dan te pawh i lo thiam leh ta. Hetlama Chevrolet Beat lamah khan check leh dawn a, hei Central Locking a nia. TBC hian a fit sak zawh chiah a hei, thianpa Mapuia ani hianin min rawn pan vang vang a Central Locking fit turin leh Security System fit tur khan. Tunah a function dan kha khan check leh dawn a ni. Chu chu thianpa Mapuia hian an check chhin sela, lock leh unlock a te kha. Aw tikhan a in unlock chiah tiraw? Umm hmet leh a in lock leh chiah aw. Vehicle finder kan kan test leh dawn a hnuai ber ami khu ania a hmeh khan parking na hmunah khawi hmunah pawh awm se a hmet chhin ral e. Tikhan lo eng vat vat anga ri nei chuang loin ri nei pawn a dah thei a tin amah hi security system a awm sa kan ti vek tawh kha misual in lo khawih dawn se light emaw ri emaw kha a rawn englo dawn a amaherawh chu ani chuan Mapui chuan keyless entry chauh a duh vangin a light a chauh kan fit sak a a alarm a kha connection kan pek sak lo thung a ni. Chuvang chuan lock leh unlock a ri kha a awm dawn lo a, light chin tikhan a rawn awm ta tikhan car finder a awm bawk ta tihian kan vuah zo leh ta a ni. I lungawi maw Thepa? Ahaa leh lo awm lutuk e. Umm tikhan central locking car a fit dan kan lo zir thiam leh ta kan viewers ten. Leh kan subscriber ten Mizo Car Bazaar YouTube channel hi lo subscribe ula lo view zel ula thil tangkai tak tak in tan kan rawn ti leh zel ang a hei vawiinah pawh Chevrolet SRV leh Beat ah kan fit a a rualin kan zawh sak a ni kha kha a fit tu pakhat chauh kan neih loh avangin pakhatin a fit mek laiin pakhatin lo mamawh ve tho ta se lo nghah ngai lo khan electrician pathum lai kan nei a hetlama TBC an a fit sak a lehlamah Hrilan a fit sak a chuan supervisor Mawite a kan la neih bawk si vangin a rualin Hun in angah ti hian central locking pahnih khan fit thei a ni. Awle, tikhan vawiin ah Chevrolet Beat ah leh SRV a kan elo kan central locking vuah chu kan lo zo ta. Hei thian fate pawh umm vai vai u kan lo chhuak dawn ta a, a rualin kan zawh sak a ni. Umm Beat ah ve thung thian pama pui a ni ve leh thung a. Umm bye bye umm ka inhmu leh vat dawn nia ale. Umm tikhan kan nitin chet velna leh kan video te. Youtube ah ka rawn upload thin a, heng kan video rawn upload thin te hi hmuhnawm i tia tangkaipui dawn a inngaih chuan min lo like sak la, min lo share sak la tin ih Notification te pawh all ah in lo dah anga tichuan next video in lo hmu leh zel thei anga tichuanin kan next video upload leh veleh kan zavaiin ka inhmu leh vek dawn nia in zavaiin mang tha mutui ule.